Kan viewer zawng zawng te duhsakna chibai tha ber kan rawn buk leh cheu a, kan video te a tawp thleng a min lo en sak a, like, comment, share tih te min lo tih sak turin kan han sawm cheu a, tin viewer zingah kan channel la subscribe chiah lo te kan awm anih pawhin khawngaih a subscribe kha min han tih sak turin kan han ngen cheu a. Tin hei, lo neitu thlai chingtute tana pawimawh em em thlai ven himna chungchangah video dang rawn dah zel kan tum a, chungte chu a hun taka in lo hmuh chat chat theihna tur atana kha a sira dar lem ni awm tak inkhai notification bell an ti mai a, kha kha han hmet kauh ula tichuan kan video thar lam ber ber te a hun taka in lo hmu chat chat zel dawn ni. Chutianga min pui tur chuan kan rawn sawm che u a ni. Heng hi lui lama mi ngasa hei hi chu vanlam aw vanlam sa a ni i Israel fate pek ang chi mana leh vahmi va pek a cheng deuh kha nia aw chuan hei hi lui lam sa bawk kaikuang A nia, chuan dal a awm bawk a, e chawi tui dawn a ni, ei pik pik ang. Ti um lo le rawl kan ei thei lo a si. Ka lang ve dawn ami? I lang ve e. Ka bula mi hi Punun uk a nia, Patai matawp thang chutiang a hrat khaw kheng kan tih ang chi. In Punun kum engzang nge helai hmaihrem zawla i chet tak tawh le. Sawm ka kum atang khan kan bei tawh maw? Aw le, Hmaihrem zauah hian ti hianin khaw chhung atang kilometre 14 a nia an awmna hmun hi tah chuanin chhungkaw ti hian an ri ve bat bat reng a ni. Tichuanin ih tomato te pawh lo ching a, a tomato chin hi harsatna a awm a, ani chuan harsatna tawh leh tawh lo hre chiah lo maithei a, chu chu chung tomato zir ih. A chin te chu midang zirtirna hmanrua tan hmang turin tunah hian kan kal dawn a ni. Kal ang aw. Aw. Helai hi Pu Nun Uka thlam chu a ni a, tihian hei hi a hotunu ber a ni a, hei hian fanu an mark te nen an mark pa te pahnih nen hian helaiah hian an tap rawt a ni. Tichuan helai hmunah hianin heng te hi an an buh hmun a ni a. Tichuan hei hi fasuar kan tih ang chi a thlit faina hmun kha nen la thli fai hman chiah lo va, ti hianin buh pawn ngah khawpin a ring kum tin hei zang ei nei dawn punun tin zawngin tin zahnih e tin zahnih maw a va hlu dawn em saw lampang saw aw saw lai saw off season vaimim a ching bawk a. Hei hi Korean vaimim a ni, off season an chin a nih hi. Par. chhawn a thlak tep ang. Saw lai te saw chu par tan tawh e. Khu lamah khuanin ih tomato te khatiang khanin thlai chi hrang hrang thlai hlep dawl te kan koh ang chi kha ching nual bawk a chu chu kan zuk en dawn a ni. Pu Nunuka tomato zamna tur kan han chhuak ve nge. Aw. Helai hmun phai ruam kan tih mai a zawl hei siam chawp zawl pawh a ni lo tirh punun ama zawl sa aw kha kha aw hmaihrem zawl a a zawl sa tui chhim tuipui kam a mi ah khan tiin kan awm a tomato a ching a a tomato ho hi open a ni ta a ni tihian a ching a a rah dawn tan a ni a tichuanin harsatna tawkin i inhria mi tomato ho ah hian. Hei hi a rah rah tur a han awm hian hei hi a hnah hi tha tlat lo hei hi aw a vut vuak an ti nge engtin nge hei hi aw a natna chiah pawh kan hre chiang lo maw aw aw hei hi department ho chu entir chu ngai dawn ni aw aw tukinah ka zuk kal a ka zuk hawi kual vel a hei hi tomato hianin ka video hma lampangin en chuan Tomato hianin natna chi hrang hrang fungus kan tih te, bacteria, leilung atanga a zung atanga lo khawih chi te, tin boruak atanga a hnah rawn bawh kan tih ang chi te, tin virus kan tih ang chi te pawh hi a nei ve a. Chunga virus nei zingah chuan hei hi awm ta a nih chu. Umm zoom thei ang. Umm hei ah heng ho te hi chu hetiang te hian a awm mai laiin hei chu a kir tlat a ni a chhip hi kir tlat mai a a awm dan pawh hi a lungawi thlak lo a ni heng te pawh a ni tho ang chu hei a kir chuai hi a zik kir chuai mai a. Aw a rawn englo a rawn chawr thar tir pawh ti hian a kir tlat mai a ni. A par pawh te reuh te te kawm chil che in a awm zel a ni tin aw hei a hnah hi a hnah tha hian en ila aw hei tiang hianin a chhah tup mai a eng emaw piang sual ni awm takin a awm ta a nih chu hei hi tin a dang pakhat leh awm leh chu Umm khatiang han tuar dam ni awm a kan han ngaih pawh hei a chi dang leh ta a ni chian a awm leh ta a khatiang khan a awm a awm a aw heng heng ho te chu bul tan tirh lai te nia hei hi chu a serious tawh a a serious em em pakhat zawk a chu hei hi ni leh ta a ni umm a hna te pawh a lo rau vek tawh ta a. Heti ang hei a hrisel a awm a helai a hrisel lo a awm leh tan tawh a ni hei pawh hrisel lo a awm leh tan tawh a hei a sir zawng zawng tuakah a hrisel pangai a awm laiin a sir a lai takah chuan hrisel lo a awm a ka viewer te han kha kha eng nge niin rin aw pu nun eng nge nei a ni rin deuh hei hi. Englo ho khan a vut vuak an tia a vut eng ber nge tih ka chiang chiah lo aw aw a ni maw kha kha natna chi khat aw vut vuak ni lovin virus zing ami a nia hetiang ho hianin englo pawh khawih thei a vaihlo kan tih ang chi te pawh khawih thei a tin hmarcha te pawh hi khawih ve thei bawk a chuvang chuan hetiang ho reng reng a hi chu tihian a zung chawpin i lang a. A zung chawpin i phawi ang a, umm helaiah hianin a chhungah hianin virus a kha awm vek tawh avangin a tha ho nena leng kawp chi a ni lo mihringah pawh corona kan ti mi aw kha pawh a kan han indah hrang a quarantine te kan han inti a khatiang khanin a a dam tha ve zinga awm chi a ni lo hei hi rannungin an zuk ang a. Tin, hetia kan han khawih zawng a, hetia kan khawih pherh pawh kha helai hian han tuai ila, a hna stomata kan tia thawkna dawt ve ni mai a. Chutah chuanin virus a khan lut a natna dang kha vei thuai mai a. Ih fimkhur takin ti hianin hmun khatah dah khawm a hal ral vek ngai chi thil a ni aw. Chu aw chuvang chuan khatiang chi ho reng reng kha chu heng te pawh heng te pawh umm heng te helai mi te e kha hei phei chu a umm a par hi ni ringawt mai hei te par ser mai a aw heng hi paih vat a ngai a ni. Nichin ka sawi ang khan hemi phai pumpuiah hian virus a awm tawh vangin tih dam ngaihna a awm lo a ni. Khatianga lo veng tur chuan virus la veng tur chuan kha khalai mite kha tha em em mai la awm a. Heng ho te hi rannung kan tih virus pu dartu ho zingah chuan aphids kan tih a awm a, white flies kan tih ang chi ho khan a awm bawk a. Chung ho chu veng tur chuan I tomato hi maw pawnun a khat mawi tawkin i i ni 12 13 danah chung rannung awm bona kan ti ang chi te khatiang khan kap zat zat rawh. A nih loh chuan khatianga virus a khah vek chuan seng tur i nei dawn chuang lo. Hetah hian a kai leh a, kai leh kai leh kai leh zel thin ta maw? A leilung vang pawh ni chiah lova kha kha chuvang chuanin heng ho hi chu hal ral ngei ngei tur a nia. Chuan kut pawh a dang kan khawih leh dawn nih chuan sabawnin fai taka sil phawt loh chuan khatia tih loh chuan virus chu a in theh darh chak em em a ni aw. Tikhanin kan viewer zawng zawng ten vawiina kan video han siam tak hi in lo hlawkpui kan ring a. Ka Ka viewer thenkhat ten ka tomato virus a niam niam ni lo em tih te kha min rawn zawt thin a, vawiina kan video hmang khan in tomato chin lai te kha uluk deuh in lo en ula, virus in nei ve anih chuan hma lak dan tur kan han sawi zawng zawng te pawh kha rang taka lak tur hma hma in lak loh te a ti khan lo awm mai mai rawh se in tih chhung khan a fridge ten an rawn bawm ang a, a bula hrisel tha pangai kha an han bawh leh chiah khan Natna kha ti hian ti hian tian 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 a zau tial tial a, chuvang chuan a rang thei ang ber a, paih a hal ral ngei ngei tur a ni. Tin, a la kai ve lo virus la kai ve lo te pawh ih rannung um bohna kan tih ang chi te khatiang chi khan ih ni 15 danah te kah fo thin tur a ni. Awle kan channel te a tawp thleng a, min lo en sak a kan video te min lo en sak avangin kan lawm em em a, Pu Nunuka te Tomato hi lo hrisel zual zel sela, amah enkawl tupa pawh hi lo hrisel sela, an thlai te pawh lo hrisel zual sela, an chhungkaw malsawmna tam tak lo dawng rawh se.